ole kan chiar tan le main kan video te min hlut saka min ngai thlak sak thin tu te chunga lom thu kan soi ma sadua chuti rual chuanin ngenna kan siam dua theitopin video te kan han buat saya pasal tha thon thu te kan han chiar so le lam dik lo tam tak kan ei ti ka hria chung konga chuanin in fuina thatak tak te kadong thina lom thu ka soi tak mewa video dang ron chuak tur zel te thon thu kan chiar zel tura te po in fuina te dong song le turin kan lo chang reng don ani chumi konga chuan comment lama te khanin fuina thatak tak te kha han hnut chia thin ta ula tin phakang tokin kan soi ta kang khan video kan han buat saya ha man te kan lo nei ve theinan kan video te kan channel te min share sak zel turin kan hanin ngen thar le a tin kan video neyang ang te like te min pek sak turin in khongai na kan han ngen ma sa ni mi huai sen lian vora bunga na lian vora te chuan an khuwa chu an panding ngara rei tak tong lawan kal hnu chuan ka bunga chuan lian vor tiang khop khan hilo huai senin in sual lo thiamang ti reng kalo ring phalei nem atia lian voren ngai to bing tak chu aron har chuak lola ukap nangma ka kiangai om ti ka hriat awang cheuna lom alo tia kap vunga chuan ka chuang tak zet cheni sam tlang kho pasal tha remlinga meu po i han tu dai theinia alo tia ti chung zelin han kal zela cho chhun fak te alo hun to boka koran hu ma sak bera chuan cho chhun chu fakin an thu thlan daya ka bunga hian aruk tak chuan lian vora hi huai sen ati em a an sairam chhuwa tuma lian voran tumpang aka tuma sakei nen anin bei dan te kha angai to chhuwa phei chuan tluklo ain ti hle ani lian vora ero chu eng thil ma in fak moi laka angai to na riak chu ati har zomang tatlo thung an malam pan chuan han kalta zela niatlak fel rual chuan an khuwa an luta lian vora chuan kap vunga chu an ina a pen sana kap vunga ro chu lalpa bula an chanchin hril turin atlang zui hala kap vungan lalina thlen chuan lal ai hnuna chuan thatakin alo dong songa ha zu te lo zukin an wakalna chanchin te chu an soidun ngala kap vunga te thilwa ton te ai hnuna na hriat chuan alung na lo em maya samtlang khuwa le an then om hun pui khuwa te chu a huat thu a chak chuak hiala ma se kap vunga chuan lalpa in beng dai ro khai kan thenom lal chuan du thlan tur anei miau lo wanga hre tak chunga dot lo soi chawani engkim ani turang ani zo to a tuna phei hi chuan mi huai sanita na poimo na tak tak lom tur lian vorai nei to sin tin lalpa thinrim chu khap daya tuma lian vorai tiam ni kha ka hriat mi vani lo em ma se chu tiang ko ba mi huai sen chu ka khole tuya omani chuan mu ngei ka duni ati veta ka bunga chuan a ho konga chuan lalpa nen han ti na chu angai tu ane newa ina thlen chuan anu puin e lo buat sei saka cho ei khama a thut chol wang nu chuan lian vora poron langin ti kho chang han soiduna zan are tak dewa chuan lian vora chuan zol bu ka pan san veta atuka chuan lian vora chu silai po pu chuak lovin thing tua pu turin dai hnai a hrut kwal vela awa kwal na lama chuan mihring sul nu a muhlol mai an bel chian nu chuan ni thum ni li vel lai anom deuh reng ti a hre thei maya chung nu ma chuan kholam pan lovin ram hnuai lam han pan jok tlat chu mak atiril ru hle ni aril ru chuan kan khuain leido kan nei si lawa ti te ngai tu in thingro zoin chulai mun chu a chhuwa san ta zan ria ei kham chuan a thil mu chu uang maya en tak ka bunga bula thlen turin ka bunga te in chu a pan thuaya ka bunga te na thlen chuan ka bunga nu puile a fa pa chi a chuan lo oma ungak khoya nge uka pa hi alo leng chuak manem ni tina zota ka bunga nu pui chuan voina inin zui mo ka lo tia asilai kengna chuaka hei tun thlengina lo la ho lo ni hi tin lo changa lian vora ngai chu a that chi lo ni
chhun lama hnu hma hmuh te kha tu te mo an khua bei tum ni nge in a ringa kap vunga chuan tawh sawl a tawk emawni dawn tichungin a in lama pan san ve leh ta zan la chu a rei tial tawh mai si kap vunga nupui ngaki ngai reng a tha thei tawh mawt lo leng hnawt ar pawh an khuang thliah tawh a pasal la chu a lo hawng thei der si lo an leikapuiah te chuan chhuakin khawlai te chu a thlir kual leh thina a pasal ni awm tak ngial pawh khawlaiah chuan hmuh tur an awm tawh si lova a tha te khura a ngai tuahna te chu a chamola amah chu a bin chuk hian a in hria chuti lai chuan an kailawng chu rap tu awm tih hriat takin a ri thak a chu thawm a hriat chuan nghaki chu a rangin kawngka chuan a tlan chhuak ngala mahse a pasal a lo la ni lo lian vawr a lo luh tum nen chuan an in tawk chia lian vawr a hmel a hmuh rual chuan a chap ta zawih mai a lian vawr a chu a ngai a that theih ngang lo awangin chinchang hre tura a uka pa lo haw tawh leh lo haw lo hre turin zawl buk atanga lo kal ani a a thiam ang tawkin a u nghaki chuan hnem ve bawka mahse a hlau thawng ve tho mai ngaki chuan a hmai a hupa a in sum zo tawh lo a pasal a hmangai em mai a ngai tuah luat awang chuan a chap chuak lo thei lo ni a mit tui a tla zoya lian vawr a chuan u ngak in ti pachang hram te uka pa chu a tha em ang a kalna a lak lo wangin a lo tlai mai niang tin an hnem ve bawka mahse rilru tak chuan tawh sawl a tawk ani a ring ber tawh zawk ani mahse rilru chu soilang duh chuang lo lian vawr a pawh chu zawl buka a let tawh chuang lova kap vunga chu a u nghaki nen chuan an lo nghak topa khua pawh a eng ruai tawh a kum lama upa deuh tawh pitar leh putar te chu an tho phak tawh a nula tui chawi tur veng sang lama awm ho tui khur pan chuan lalin zawn an thlen chuan engemaw tak an hmu ni ngei tur ani an rak chel chul mai a an thawmah chuan mipui mutui lai te chu an lo tho sap a lal chhung kua pawh lo tho chhuakin enge thil awm zia hriat tumin pawnah an chhuak ve bawka mitin mai lalin tual thleng hmasa piang mai chu an rak chel chul mai a patling leh tlangwal ho la thinrim in hro sa thawm nen an ri lung bawka an thil hmuh chu engdang ni lovin an lalin kot lam khuang kung lera an pasal thalu lo in then nolh mai chu ni tute pawh a hmu piang mai chu thinrim lo hin awm lo ani lian vawr a chuan lalin bula thlenga lam khuang kung lera kap vunga lu thikai lua in then nolh a hmuh chuan a tina em mai a man hmawh takin lam khuang kunga chuan a lawna a uka pa lu chu a la thla thuai a a thinrim lutuk chu a zai damna chuan chhete ma in a pawlh nem pha ei lo ani a thinrim lutuk awangin a mit te chu a sen ram mai a thlan fim chu a hmai a bol chak a a lu chungah chuan sar a zam kual raih bawka chung thil zong chu mipui te leh lal te chuan an hmuh mai hauh lo ukap inupui leh i fapa i ngai tuah lo em ni an mamawh em che sin ke ngei pawh hian kala mamawh che sin engang mihring pawh ni rawh se ram huai na thawh pawh ni rawh sek khoi hmunah pawm rawh se ka zawng chhuak nge yang hrom takin ka thih tir nge yang a tong chu zawi deuh mahse a bul hnai mi te chuan a tih mai lo zia an hre chiang hle a kap vunga nupui nghaki mawlh chu a ngai tua hmuh a hu phur em mai ni kap vunga luanin laman panpui lai pawh chuan zui ve lovin kap vunga chunga tiang thil ti tu te zon chhuah tumin anin lama tlan haw in a in siam mola tuma pawh hril lovin a pa hnenah chuan kapa ram hnuaia awm tam kamawni kalo haw chin tur ka hrelova min ngai tuah suang chi aw ka kalania tin a pa chhana pawh ngak lovin a liam ngala a pa chuan a fapa chet dan mak tak mai chu hrethiam lo takin a thlir zui vonga a te atanga ni min thleng khan a thu dil hmasa lovin tiang hian a awm ngai si lo a hoi vo lai chuan an thenom pa sai kapa anin lampana lo kal a hmuwa rang takin a lo belum lam ngal thuaya pasai kapa chuan zing an thil ton vela soi chuan rang lawma chuan a fapa khosak mak tak chu a hrethiam ngala
he thiam mai ni lovin a fa paina a thil ti tum chu awma ti sak hlia zawk ani lian vora ngai tuana chuan engdang ma alang thei ri lo au ka panena anin zui lai te ngai tu chuaka alu long lo in khaya mu kha amit thla a cham renga in ti pachang taka om atum sham shama nimin na wa na lama hnu mu kha ral ho chet na ni nge aring to a chulama changa hnu chui chu atum ta ni chulai hmun wa thlen chuan ram lam pana sul hnu om chu a chui chan nga la ni po atlang sang hle to a an khoram chin chu apel thui to hle a korte a chu thanda in a in phi hara a chut wang hnu chuan thi sen thang rim a hret atlat mai chulam chu korko veilam an ram chung chin ani wang chuan a hre chiang boka rima hriat na hmun ni om taka chuan tho hi an lo om lei maya an kal hnaya taksalong lu om lo hi lo nia au ka bunga nge ani ring ngala alung telam lama chethara athil mu chu an bel chianga a hnung a thin hun zona silai mulu na chu a hmuta a en chian deuh chuan hmun hi laya silai mulu na chu a hmuwa a thin a rim hle maya au ka bunga chu a en ring lo lai an kap ni nge in a hria a thin rim chu a puak ke lo chau to ni kap bunga ruang chu ran nung le ram sakau ham tak takin a nei lo nan leinem deuh lai chu a chemin a hai tangat ngata thuk lu tuk lo a hai hnu chuan a phum ta a leivung chu ram sain an hai lo nan koralung chu la in a chunga a rema phubalak nge hintiamin chulai hmun chu a kal sana hoikir lovina kal ngara thim theta chuan a chafun chu a theta tlema bara chol khomwang lovin mai cher a siama akal chhunzom le ngal thuaya a changin an hu chui chu a hlo le that thina ma se a mule thuai zela zan po mulova akal charawang chuan a chaw ve to hleya lui kampuk a mu masak berna tlem mu cholin atuk khowar anga ka jingma taka thovin a chofun ei bang chu a bar le a akal le chara chul huya te a chuak le hlol thina fe kong hlui mu chu khopan na ni wang chuan a zo zela akal chak boka nauril tram hun vela khuwa a pota ma se khuwa chu hriat hnu ni tlat mai mun pui khuwa ni a chuani a hnu chui lai khan mun pui khuwa helin an mani khuwa kha rol ralin beyan lo tum ni nge in a hreta khuwa chuan lutin ding takin lal in a pan chara lal in a thlen chuan lalpa lian khu ma le au pamin hi an lo oma lian vora hmelan hmu chuan lalpa chuan lian vora ni reng chuan helam lama te eng ti tura lo kal tamai ngei ni le ti in halo zot thuaya lian voran an khuain buainan to thu te chu a hril veka lalpa lian khu ma le au pamin chu poiti hmel takin an lo chek tlaka lian vora chuan hei lalpa he thil ti tu hi sam tlang khuwa le tui ngei an ni ka ringa mani maya in khuwa lo bei tu cheu khan ni ngei ka ringa ni sam tlang khuwa hi awm na tak ka hrelowa nangnen min pui thei mial takin ti in ka lo kalani a han tia chuti lai chuan thing keuri thot thaw ma hria a hnu loka lalfanu khuwa wang no te ni awma mawi lian vora ngai tu na zong lu khat tu chu lo langa lian vora chu nula hnung chhon zonga thu ani wang chuan nula chu mulowa nula po chuan lian vora ni ti a hrelo lal lian khu ma chuan i chau hmel sia zanin chu heta riak phot langin kan tlangwal ten an hruai don chenia ati taka chuan lian vora pon hnial lem lovin chulai ria chu rem ati ta a nula in lian vora o hriat chuan ami pangai masak ber o ngei khani a thin te chu a sudup dup hian a hria lian vora hmu tum chuan rang takin a pa te omna lama chuan a phei thuaya ma se lian vora ero alo chuak man to si pona tlan chuakin lian vora chu a thlir zui vonga a hriat tham lek chuan nangma nge yini ati sapa mi huai sen lian vora thon thu abung top na ber alo ni tareng mai rin lo dewin a top thut mai dona lian vora kan thla to dona ni chu chiar chanang o mi huai sen lian vora bung rukna
lian vora chu veng mong lampanin akal thazela Peter te thing e kau kau mu chuan an nena thlena dila chu Peter chuan wala mei thai mai kanisia e in tui hnai hlui tur chepo kanei lawasin ti in mi khwal thleng thei an ni lo zia le an re thei zia chu alo hrila lian vora chuan thlena dil tlata wang chuan Peter te chuan a om kan ei hawanga ma se kan khosak chu kan hril to chia ti in thlen chu a phal sak ve ta Peter te in chu a cheto hle maya anin chhunga po chuan bungraw tha mu tur po a om lo tlukani lian vora chuan a silai le ipte pui chu da tha in Peter te in kota thing e ngai chu ek zo sak veka Peter te po chu alom em maya lian vora bula chuan ka fanu po alo thleng chep toin karing nikum kan chul hluya chawhme engilo vel vai na kala ti in a hrila lian vora chuan Peter cher to tak mai jangkul lek to chu a khongai hlea aril ruwa chuan Peter te chu tranpuya chak tlat maya atuka po cham aril ruk ta hial mayani tlailama chuan nula dol dang tak mai narima thokna sa ti hriat tak mai a hmelero pangai tak si hi chawhme tlem phurin ina alo luta Peter te chuan mamboi I chawem engei an ti mol pa chuan a phur chu a hlan thlak saka nula chuan lian vora chu mak ti hmel tak hian a mel le zeu thina Peter te chuan hei mamboi kan mi khual ani hi kan ina thlena du a tin lian vora chu a hmel hriat tira nula chuan a phur chu an la chuaka samchok te changkha te le an hna tlem nen hian an phor chuaka lian vora chuan engemaw tak chu kati sak nge yang cheu atiril ro newa nula chu ala no pan a in alang upa hlea nu hnap mai le meng fia kar ania lian vora nen chuan in nel ngalin an ti ngal bora zan ria chu an pathum chuan an kil howa lian vora chu barli vela bara ka puar kher mai kapi chu irong bol ithiam hle mai a fakmol pa chuan a thowa akamte a chu nu chuan a chu ha dama a chu tha dam nu chuan atuk po heta chama tum thu hril turin Peter tenu fa chu lalin lam apan sana lal ina thlen chuan lal pa le a khon bol te chu an lo thu khom trai to hloma lian vora lo lut chu lal fanu na mu chuan a hlim lutuk chu a puak ke don te hian in hria lian vora chuan lal fanu chu du ve hle ma se an din hunin thlau zia a hriat chian awang chuan mu lo der ram atum thungani lal hnena chuan om dan turte a hril zo chuan chuale mai atuma lal fanu chuan lian vora chu lomri setting ngoya abana chela cheldin hial anapa ma se mai chetia moi ani silo ui tak chungin lian vora chuak chu en zui vonga thlen ina peng to lovin punpui zol buk apan ta zoka zol buk a thlen chuan tlangwal ho chu an lo ri lang hloma zol buk a thlen chuan valu pate bula chuan bo bel bo liam an dila valu pate chuan lian vora chu an lo hrena samai kan zol buk te chu itaneng tiklai pon hon rengani lom tin an lo dong songa tlangwal ho chu an lo infiam hi nia zol buka chuan buan chak pa ngai deuh hi oma alo in la lian na samaya tlangwala no pang tak pakhat hi in buan puya alo chau ngar maya deu so tak hian alo tong khum boka lian vora chuan amil lo ril ru hle mai buan ve chin a chak jok hle ni tlangwal lano pan hmel tak mai chuan ado thei bik ngang lo niang chu a puan ven a sol ching soka ama chautu ma chuan zamna nei map lovin ading kak ve ta ha mai le wal rual ho chu an ri dura in buan tur te chu an konga anin tham tona an vir kwal zak maya buan chak intipala chuan an he big lo atopa chuan tlangwal no pan hmel jok chuan abin let ta thak maya atum pui pa la in tlom ala a thowatin avuan vele zata ma se tumpui chu hne theilo aril runa chu a then nonga thinrim hmel zetina tumpui chu amel khaya
in fiam na an du tok nu chuan valupa ten thu thatin reng an hrila chuti lai chuan ni chin maya tlangwal no pan hmel tak kha ama in kil khata a thungoi renga lian voran a hmu chuan avabia chi bai tein bukin an ti dun ngal bor pora lian voran a minga zo chuan bel hanga ani thu lo thrila bel hanga chuan lian vora chu angai na ngal hle maya atu karam chuak turin anin thurual ngal boka lian vora chu bel hanga bula chuan mu ve in zing ma taka an thodu na bel hanga chuan tuk chuan ei khama kot chuain ngak turin anin lam apan san ta lian vora thlen ina chuan pitar tele a fanu po an lo tho to a an lo boi dun nu fa hle maya lian vora chuan a theina anga apui ve ngal boka tuk chuan te an pei hnuah chuan ram chua atuma wangin ma taka a thlenin te chuan chaw anei puya a man vele chuan kot chua chu apan ngala kot chua thlen chuan bel hanga po alo thuran to a hlotlin ngei tum chuan ram lam chu an pan dun ta ni lal fanu fak moi po a thian nu nen thingpur turin anin zui chuak ve mek boka lal fanu chuan a thian nu nguri hnena chuan aril ru om reng lian vora du zia le ama angai to lova zan mu chin theilo thu thlengin a hril fai veka nguri chuan e moi hetiang lam hi min hril ngai mi si lova mi pa hi yuk sak ve vak pon ka threlo wasin alo ti thuaya ti chunga an kaldun char lai chuan an thing phur tum na mun po an lo thleng der to a in au phak leka kal rangin thingro chu an zong dun reka fak moi chuan fa thingro tha zet hi mu fuwa uipum tia zeta lian hi nia mundang pan to lovin chu thing chu ki thluk atum ngara choma chaka sa nu chuan hre mel zet hian chu thing chu atlu thuaya aha boka thlanti dai pa in a thu chol wanga nizana anina tanga lian vora chu anu khan apa le upamin hoin lian vora chungchang an soya a thian pa phubala tura samtlang inzanga khuwa kala tum thu an soi kha angai tu rawa damina muto lawang ti mol a hlawani a chang le a thian nu ngori chu lian vora du zia thu hril tura hunrem chang zon sak tura ti mai te adu rum hialani chutia suang tu na a kom mel lai chuan ngati vung nge ni lungte lo ti leng lok velami tia a thian nu na lo au fiam thom chuan ati phuzok maya a zak lu tuk chu a biang te a sen deuh chana nguri chuan I phur tur po ilalanga alo velo a tluri ka hriat na a rei to te reng nen tin a fiam pa zuya man mo takin a thingki tluk sa chu an sat le nu noa chutia sari kau lai chuan an thlang lama tangin lian vora le bel hanga te po an ron lang hlol maya sakhi chal hi an lo po bahlata lal fanu ta thian dun an mu chuan e kha inwa mu thawm ve tin thingtlu ru chu an ena lian vora chuan nula tan chuan a hrol em bokani hi koi nge keiman kan lo ti sakang cheu ti in a phur chu ngat soka fak moi sei ken lai chu lak sakin thing chu atan zunga reilo te atan zau wata ne takin a edar sak le vek boka chuti chung zong chuan lal fanu chuan khabedom mewin halo en tloka an thing phur tur lian voran e zo chuan fak moi chuan ba deuh nak hian lom thu a hrila a phur tur a siam zo chuan lian vora chuan a phur chu choi sakin kholam panin anin chom ho ta lian vora le bel hanga chuan lal fanu te chu an pen san thuaya lian vora na thlen na ina thlen chuan an nu fa bokin han lo oma chutian mi khwal tlangwa le bel hanga ten sakhi chal ne na an inan lo thleng chu ro pui han tin oi har sa han ti hial zo kani bel hanga chuan kanuhum indam thamo ti in abeluama an sa hon chu chandar zungin bel hanga nen chuan a sa chu anin za sema pihumi chuan mi tuita zo in sa te chu a rep mawa a fanu lain lian vora chu a en le tlok thina dik chia chuan pihumi te nu fa hian satui hang an hmelo na po a kuma ni to a tuna hetia an mi khwal tlangwalin sakhi sa an bei sei phak lo an hon sakhi ro pueti ema
amit tui adang zo thlot lovani pi humi chuan lal sa chia pe turin lalin lam apan thuaya pi humi fanu le lian vora chu an ti dun mala an tun manun te apa dam laya an khosak zia omve thin thu te chu a hril miala lian vora point a thlenin te chanchin a hriat nel nual taka chuan a khongai em maya pi humi lo let le hnu chuan chaw te siamin zan ria chu an kil tlang ta zana chuan bel hanga chuan lian vora chu leng turin a soma an chuak don zui ngala bel hanga chuan ngur hrilang chuan lian vora chu lal fanuna hmu du thu le nguri teina zanina lo leng ngei tura cha thu chu a hril ta lian vora chuan hmu chak si zam bok si chungin nguri tein lama chuan bel hanga chu a zui ta nguri tein an thlen chuan nguri nu le ama nguri lal fanu te chu an lo oma an lu tir chuan lian vora chu a lai che hle maya ma se bel hanga tlak tuma zara a che chelo chau zo kani rei pon thut ma chuan nguri nu chuan thenom teina a len sana an pali chau chuan anom ta mei chelamin an biak chau lo chuan lian vora chuan soi tur a hrelo nakin dewa chuan lian vora chu lal fanu bula chuan a thu ve a nuam chu ati viau nangin azam hle mai bok sia engemaw an soi ta ka chuan an nui ho le hoka lian vora point ti pa ngai a vor ve theita nuam an ti hle ni lian vora chuan lal fanu chu adu ngoya ma se phulo a in ti na chuan adal ram zo kani lian vora chuan fak moi chu phulo en tlata wangin an pahnih chuan anin be khat hlea mun pui khuwa an kalma sak tuma an khuwa changa an hodona chong kam thlum tak mai a thla na te chu lian vora chuan a thei ngil thei lo ni din munina zir lo wanga bia thu di hlan ngam lovin leng hnot ar khuan ma deuh chuan zol buk pan zai an rela lian vora te thian dun thota chu fak moi chuan chil din chak tak le kham lo tak chungin en rala nguri chuan a thian nu ngai tu na hriani om hrimin bela in va tho ma em ve la thuru ala ma em hi alo ti vata bela chuan jing tho ma kan ngai deuh lom le tin alo changa chu ti ni chuan moi te po ho tur thowania han thla nga lo la changa ati le shama moi te chuan ngai kher hleinem kan ina hnai thowa keima pon ka ho thei tholom ba ka tlangwal te chu len du na dang te po an nei niang chu fiam thu ti tak deuh hian alo ti ve thuaya bel hanga chuan moi te en zau pa chuan nei shan lo ve ani chuan local rok kan kalna tur lamain ang tholom alo ti zom ve le zata moi te po thowa a thian nu mang tha in bel hanga te nen chuan chhuwa an ruala lian vora le bel hanga ten kara chuan a kala engemaw soin an nui le hak thina bel hanga chuan a thian te chu soidun tur an nei ngei ringin moite kalo zuk peng mayange ka kong ana dewa mut wat ka duni thian anen hian lo in thla mai ro khai atia moite chu lomril ru tak chungin an uider ve luama lian vora nen chau chuan an kal dun ta deep dal tu om mi alawa hun thol an nei chu a reidon lo ti sheranin moite chuan aril ruwa adu na le amang na chu anasat ema wangin za po soi theilawa in thria in lian vora chu hril nge atuma lian vora po ain ngai tu na samai ami chiat na le moite phulawa in hriat na chu da bowa adu thu tlang taka hril atum ve mek boka moite te inalan thei chin an thlen chuan lian vora chuan moite engemaw soidu kanaya ati tange ngeya moite chuan aril ruwa kaptlat tu oma soi ma lian voran soitum chu engthil po ni se hriat phota du wang chuan enge soidu a kalo ngai thlange ati sapa zan bo rok thiang vot lek chu hip kokin moite I huat thu kalo soi ni chuan min ngai dam don nia ka thinlung le ril ru zong hi ka hriat thiam lo khopin ka mu ma sak bera tang che khan min he a mu chak chen hun ka mang thina sin moite ka du che ni a thiamang to ka adu na puang chuak chu moite chuan hriat nuam ati in a thinlung ati hlim hle a
mawi tei pawhin a ril rua sawi chu a tum reng chu aw mawi tak chuan a bula ding lian vawra chu a hlan ve ta hnap mai a lian vawra chuan mawi te ka ril ruangi pu chu ka valawm em a ti a mawi te chuan liana he thui sawi hun hi ka lo ngak renga sin he thui sawi hun hi ka lo ngak renga sin ti in bana in chelin hanin kuah wang wanga lian vawra chuan a hmaba ka ti tumte chu hril tlang vekin lungchim takin hanin fawp vong vonga zan thlaeng hnuaiah chuan hanin then ta lian vawra chuan a hmabak chu hlen ngei tumin zing var chian a thowa a thlenin lampanin a in siam mol mola in ngai em chungin a thlenin tanu fa nen chuan hanin vai liam ta a kaltum na hi hmunpui lal lian khuma le a hmeichhe hmangai le thinlung lal nu mawi tei bel hanga te bak hria anom lova a thlenin te point an hrelo ani khua chhuah san hma chuan mawi tei hmuh duh viau ma se lal in a kalkawi ai chuan ti in mawi tei chu ngai tu lo hram atum luya kot chhuah a thlen chuan bel hanga kong hril tu tur le a thian pa po a lo thu wang to a kot chhuah tang chuan khua chu an thlir le ta in tin atang chuan mei khu a zam chuak tana ka hmangai kanun ka chan ta ni pon ka hmangai na che hi chu pial ral thleng pon a tham ral ve lawang ti sapin hmunpui chu a hnung chhon ta a nilengin an kala zana lungpu ka an riaka sam tlang chu an pan ngata bel hanga po a fel hle maya ni hnih an thang hnu chuan bel hanga chuan lian vawra chu zui lo tum ta an pahnih chuan hanin kawm ngai hle nge a zan li na tu ka chuan sam tlang chu an thlenga khoen lai thleng an ni wang chuan tual laia in fiam naupang le putar hnang hlai te chuan an hmudu hle maya lal in lam pan zelin lal in an thlen chuan an lut zui nghala lian vawra chuan an kal chan le an thil du te chu tlang takin chal thanga hnena chuan a sawi ngal veka lal chu atira chuan a lung oi lo viau maya ma se a khon bol rin ber main a duanga ti a that zawk a rin thu a sawi wang chawin a ngawi ri a tlangau pa kovin an pasal tha rem linga chu ko thuai turin a hril ngala lian vawra chu a za zek to mai an pasal tha chon lalin chu lo thleng thuain mikhual pahnih hmuh chuan a phu chiang kher mai engko soi set lovin lalpa banglai chem chu a chu ngal rok maya chema phoi tur chia chu lian vawra chuan a chema lo phoi khala a ngonga chuk tu in ingamani chuan phoi mol ro ati cheu mai lal in om ho chu an rik hlut awang chuan an thom hre pa ho chu an tlan khom traka bel hanga chuan luka a silai nen mi pui lu lul fal deuh anom pal takin ti in ading teu mai boka pasal tharem linga chu chengam lovin akun reng maya lalpa la kain chung po za lo miten om ichem khada thangal ro inun na ila hlut te ni chuan ative muk boka lian vawra ero lalpa thu soi chu hriom pon om lo lian vawra te chuan lalpa ti lo chu lal inom ho chu an phuar hloma rem linga chu chiang taka melin thu han zot tan ta rem linga chu a phachar chara lian vawra thinin a tur tangang lawaniang rem linga chu a hnek dot maya a thlenga lop mai lalpa chuan a pasal tha a chuan em then om khua te bula po wan nan taka man thin mikhual tu ti hriat lo a hlau em chu a om zia a hrelo letling zawk hle ni lian vawra chuan kim chang takin thil thlen dan chu a soi chuaka lalpa chuan ring hel takin rem linga chu an mela ka pasal tha rem ling he thil hi thudi kan rengem tina zota rem lingan a chan theilo awang chuan a thinarim hlea ka pasal tha takin emo ka lo ti thin che sin mi in ring lo lai silai chaw bei ngam moi lo nia tin a tong khum hial maya lian vawra bula chuan nang ni ne na boina nei kan du love rem linga chu kokin indu dan na chunga kutin thlak thayang ati ta mi mai le rem linga chuan chutia thi tlo top ai chuan van nei tak hlau ti ril rupu in lian vawra chu kut longa in bei a chawa lian vawra point rem hati ngala bel hanga ero chuan tul hati lo hle mai ma se lian vawra thu chu so son tira tum buai du lo ni mi pui te chuan hun han lo kiana
lian vora le an pasal tha rem linga te in sual tur chu an bial laya rem linga chuan abo phei ngal buana lian vora chu lo tol sonin rem linga naka chuan alo pet sak ngeng maya rem linga chu then tho in anak chu adom wanga lian vora chuan rem linga tukhuma chuan nging loi khopin achum sak le bur mai rem linga chu tlubok thlopin vaivut chu aham khulaya chuti lai chuan a thole ngakin lian vora chu ading ka kha rem linga chu a in beng ka nga lian vora chu a ma chon le a hu phur hle ni ti chu a mela chuna lang chiang hle mai chuti adin lai chuan hnunga tangin chem hi a ma an lo the thla chem ron tla chu rem linga chuan a chu wata lian vora ero chu man ro engma keng lovin rem linga chem hum chunga a ma ding chu a ma chon rana lian vora hnung lama tang chuan silai aron puak dura rem linga chem lo petu chu ka po chon lovin atlu zui ngal noka bel hanga chuan a silai chu the thla in lian vora bula chuan chem nen ading ve ngala lian vora chu a chem pe ngalin sam tlang wal rol te chu an ma chon taran mai le lian vora chuan lung oi lo takin lalpa chal thanga chu amel rana rem linga po a chian ten an lo puita ka chuan a tong por sot hle maya lian vora huat tur tak hian i chian pa khamo keima nge hian alu tanin inlal in kot thing le ra tar tu kha kan hi ativel ham maya lian vora chu a melin thlakin amit meng chu anun ron na thisena tui hal tuar har takin adur hlea alu chunga sara zam kal boka mi puiten chu han mu in thisen tam tak aluang nge don ti an thra chiang kher mai lian vora chuan a hmalam chu pan phein a chem chu a hum tha sau sawa ama ding ma sa piang mai chu atuk thumia mi maya bel hanga poin a rem chu a vei phei mia na tuar room ri chu ana sangai mai lian vora po a fim khur seng bik lo a dar te a ban te le om te chu a thler na sa to hlea a thisen po a chuak na sa ve hle toni chunga hliam te chu hreom poina lang lova a chem chuan a rem a sat sia renga bel hanga ero a van duai ma sa changta leya chuna chem hum chungin a thu zoi nuanga lian vora chuan a thian pa chu din chilin a lo hnai piang mai chu a sat sok renga a dar thip zok a hriat rual chuan silai mun a lo deng fu zui ngala a ching hal ropa amit te chu a vai ruai maya a thim riaya anun na chuan a kal santa a thian pa bula chuan pang pasal tha thian chan thi ngam dam le tlang khata thi le rom khata ti nge mai atakanun puitu lian vora chu a thita ni sam tlang khua po chuan mi le sa hanin chan hnem hlea hetiang khopa mi huai sen pani hi an la mungai lova an mel ma angin ngai ma se an lal chal thanga chuan thatakin an thlan tur alai tira pang kho pasal tha le mun pui pasal tha hun khir takara po chian te phat san ngai lo mi chu sam tlang khuwa chuan an zal ta ni moi te chuan khwal thu thanga amangai em lian vora thi thu a hriat a tangin mu le mal nei hlei thei lovin ina atom renga achang le achapa achang le azai rata ti hian amangai tan la phu hial mayani ching khwal thadang kan wang kho sang hilokai ni khan choi lo par min thlia ma se min don lo ten pial ral min kal san le si atop ta ching khwal thadang kan wang kho sang hilokai ni khan choi lo par min thlia ma se min don lo ten pial ral min kal san le si ngai thatu zong te in zawa in hun man nuam le vek ule hun rei lo te nuwa thon thu dang kan ron da le do na min lo chan sak le cheu do nia